ZPM ni a thih tur leh ka thi mai ang. Ka thih chilh dawn ta chi. Chuan chah duh dang te la awm em? Engmah ni lo mai a, ZPM ka nih chuan ka lung a awi tawk. Kohhran chhunga rawngbawlna chanvo pawh hi kan zuar lo, kohhranin pawisa lei tur pawn kan zuar lo. Mahse zawrh loh hi a lei thei ṭan ṭeuh ṭeuh. Amen! Kan lei tawh! Amen! Aw, Pi Zo, Pu Khawsanga te chhungkua an ni a, in an sak lo lak loh avangin tunah hian ih an pa chu a rawn kal thei lo a, amah hi a rawn tlan thla a, hei fel khawp mai kan lawm khawp mai a, mnf a ni a a ni hi tukin zingah Pu Zohlira ho rawn kalin cheng sing khatin ih an thlemin kan hria a, Pu Zohlira te hian cheng sing khat chu an pe ngei chauh em? Pe ngei e. Hei hi an pek cheu chu nia. Aw aw hei hi han a phawrh la. Hei tukin zingah hian Pu Zohlira Champhaia enge Block President hlui zpm a lut ta inneih dawnah rawn kalin i kan mi leh sa te cheng sing khatin a rawn thlem a. Mahse fak awm khawp mai a pawisa chu an lo la a, an harsa a, an lo la a. Mahse hei party rilru pu in Pathian leh kan ram tan tiin tunah hian i a dik lo zawk chu hai lan in an awm ta a, an pe ngei a ni tih kha vawi khat chu sum leh pai kha han ti lang leh lawk teh. Aw hei hi hei hi Mizo chhuanawm i Pu Cross Thanga nupui a ni a. Aw hei hi mnf office ni lai a ni. Chuan a ni lo pawh hi Neihdawnah hian hetiang hi an ti nual niin kan hria a. Chuvang chuan hei hi MPF lampang te leh Zoram mipui hian lo hria ula, tiang ang sum hi an thlauh nasa a ni tih hi tunah hian chiang takin man chhuah an ni tih kha kan han sawi duh a ni e. Awle Pu Val hei vawiinah thil kan lo hriat danin eh Champhai zpm lam campaign in eh an lei che em ni lei an lei chu tih thawm kan lo hria a dik em? Lei lo e vawi khat mah min lei lo Pu Zohlira ka thianpa Khawzawl khua kan nu na kan nu u thiannu thianpa a lo ni ve a chutah chuanin a rawn lut a khawi maw min han tanpui ta in sak na hi min pe ve rawh ka tia tah chuan ka ti lam a chu ka rawn ti ang a ti ta maw tah chuan in in hi chu ka rawn pum ve thiang che u min tia tah chuanin kan inkawm a chu lei ang chuan engmah inlei tih hi a awm lo pakhat mahin inlei zawng kan inlei lo pakhat mahin. Kha kha a mualpho zawnga mi nan lo helai mi te pawh ka lo hau ve thung a whatsapp anga tianga inthawn chur chur hi thil tha pawh a ni miah lo a thil mualpho zawng intih hi a tul lo a min lei lo a pakhat mai nia lei pawh min lei lo a tian a nih phung dik takah chuan hei kan nu u te nen lo in sikul kal ho an nia chutah chuan a hmasa pawn nitinah khan ka sawi tawh ang khan min lo kawm kan inkawm tawh naah khan. U ven te ho nen thian tha sikul kal ho anih naah khan tah khan min duhsak a tah chuan ah tunah pawh theih tawpin min duhsak zel dawn tih pawh ka hre tho a amaherawh chu khalai khanin ih inlei ang zawng tih hi chu ka duh lo a khawiah mah hian inlei hi ka duh lo hrim hrim a keimah hi inlei lei tham pawh ka ni lo a chuvang chuan inlei tih ang zawnga rilru an rawn pu kha an lo whatsapp a an lo thawn pawh kha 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 lo ti tawh lo sela kha kha ka haw khawp mai kei pawn min lei lo u zohlir rawn pakhat mai min lei lo ih min lo tanpui ve ta che nakinah ih inchung khuhna tur chu min lo duhsak ve ta che tiin chu chu u zohlir a bulah ka sawi a kha kha a ni mai a ni a a bak engmah tih a awm lo inlei zawng angin engmah. Thil kal pawh a awm lo ka lai kha chu chu thil whatsapp te pawhin a tia thil hi chak em em a thil an ti an tih hi ka lungawi lo a min lei lo pakhat mai na ni min lei na tur ka awm lo a a tul nih chuan ka pui ve thei reng tho a amah hi ka hmangaih ve tho a khatiang ang zawnga thil intih kha thil tha a ni lo a khalai te kha kan sawi duh lawk mai mai a ni chu. Ani chu nia in nu u thianpa nia. Chu mi piah lamah chuan heti laiah block president a nih lai pawn i in leh lo te a rawn lut a a vei em em cheu a a chu lai karah chuan tunah a lo kal lai takin in lo sa bawk sia chu lai chu a laiah khan eh an in hmangaih takin eh in sak te ka lo tanpui ve che te in lo inti a ni maw? Aw aw ka lo tanpui ve nge min tia ka lawm lutuk a. Min tanpui phawt chuan theih tawpin kei pawn hma ka rawn la ve dawn nia tiin kan inchhang a. A nih chu a zia lo hle mai thu dik tawk lo hi thil hi a awm thin a nia whatsapp te hi a chak sia maw a nih tak chu nangni nangni inkarah lei a lo awm lo a nih chuan a lawmawm a nih chu. A inlei engmah kan nei lo inlei hi ka duh lo hrim hrim a mah chu keini chu min tanpui ve rawh. Nangmah pawh i hausa lutuk tih zawng te ania ka lo fiam ni. Chutiang chuan kan lo inhmel hriat tawh a aw. Kan lo hmel hriat tawh nan nia. Ani pawn ani pawn lei chauh a duh lo a nangni pawn lei in duh lo a. Mihring thian tha inkarah. A thianpa rawn hruai te pawh kha min hre lo a kei zawng ka hre vek a. Sikul ah te pawh min zirtir chho vel ho kha kan nia maw ka ti ho kha kan nia. Ah nang in sawi hmangin nangni thian tha inkar thil thleng ah chuan in lei leh in hral a awm lo a ni maw? Aw awm miah lo engmah khatiang kha thil a buaina a awm lo e. A lawmawm hlauh chu. Awle, Pu Cross Thanga leh Pi Zochhuanmi fapa te kan nia hei sawi duh kan nei a vawiin. Lamah thu dik lo party chungchangah thehdarh a awm a, in salak loh lai kan ni a, ka nu man eitu hi Pu Zohlira a ni a, vengkhat an lo ni bawk a, ngam tlakin ka nu leh pa in an lo fiam ve a, amah min khawngaihin cheng sing khatin ka lo tanpui ang che u a ti a, chu chu thu dik lo thehdarhin party in hming theh nan a lo darh nasa viau mai a. Pu Zohlira leh Mizoram mipui chungah ngaihdam kan rawn dil pah rualin party intheh nan hetiang induhsakna thil hi hman tawh loh ni rawh se. Tin, min duhsaktute hi min duhsak lotute ai chuan kan tan zawk. Keini chuan kan unau hian min duhsaktute hi kan tan zel ang tih hi kan sawi nghal bawk a. A tawp nan Pu Zohlira hnenah leh Mizoram mipuiten min lo ngaithiam ula. Vawiina he thu dik lo mnf party in an theh darh hi khawngaih takin min lo ensak tawh lo tur leh lo paih tawh turin kan ngen a che u tih hi kan unau in sawifiahna a ni e. Mahni a ACDP dawng turin hming kan han pe a, cheng sawmnga kan chawi leh a, khawi tunah dawng dawn lo an ti leh a, ka rilru chu na khawp. Tunah MNF a rawn lut se ka ti hrep dawn tunah chuan. Keimah vote, keimah chiah, keimah vote vangin engzah nge an mahni hausak. Enge vote lai chu min duh. Min duh angin min pe sela in sakran puina te pawh enge. A dawng tawh in dawng nawn an awm a ni maw? Awm e. Kawt laiah motor nei ho keini enge nei kut hnathawk lo kan nei a, tin tan ve te tin khat te kan ei hram. Tan i thlang tawh. Chuvang chuan chatuan thihna a nih i kawng chu. I taksa kha vawiinniah hian a thi nghal mai ang tih kha i kan sawi lem lo va. Chuvang chuanin vawiinniah hian Lal Isua hming lam ve thin tho mah ula, vote i va thlak ngat chuan engti kawng mahin chatuan nun hi i chang tawh dawn lo, thih hnu thlarau vanram i sawi pawh i chang dawn lo, chatuan atan i thi tawh dawn tihna a ni. Engtia kan Bible hian a sawi? Min hriattirna leh dan thu a rawn loh chuan a tan khua reng var thuai lovang a ti tlat mai ni. Tuna inthlan a awm lovang titute hian khawi lai Bible bung leh changah hian nge Sanghnih 23 November thla bawra Mizoram mla election inthlanna turah hian an tlin an inthlan lohna tur chhan Bible bung leh chang Mi hriattir tur an nei em? Min hriattir tur an nei lo tih hi ka chiang a ni kei chuan. Bible-ah a inziak miah lo. Keiraw chuan lal tur ka zawhnaah chuan. Lal duhawma sawrkar ang. Lal duhawma sawrkar ang. Chu chu ni tawp pa hnenah ka dil a mi rawn chhang a.